Tlirtute chubele vekule holetun ruma chuan kumsang ni som pakatan ti chua what women want ti chu kan thlir ho vele donani film intrana chuan achang tu pa bernik chu alo langa ani hian van duena a main tok to in chu chuan engtinemo powara nei tira meichia mute chu anril ruwa riat sak theitlat mai angai tuna chungril berber chu hriin andu zong len ngai na zong te po a hre thei vek mai chutianga miril ru a hriat thei awang chuan ani chuan midangina an cosmetic te an hral thei lo line har chatna nei mi aloin a cosmetic te chu a hral char char thei mai ma se chutiang chuan thil ti the na danglam tak chu nei ma sela nik chu minun nuam takero zong ani big mi alo mizo upa in som thania po lungayom chok an tiang che khan limna chuan a dai reng big lova ti chuan apo war nei chodan chu haron lang tran don ta chu thil chu thlatam volo liam ta tranga lawin tranania anha thona hmuna chuan lo omin chulaya chuan executive marketing officer ani Shanghai dorlian angreng taka chuan trade and marketing chu han kalpui vena sahlemai chunglaya dor neitu te zinga chuan nik chu athaber polania an company tan chuan atheyang to ka thoa atha theyang berpek chu adu thrinani nik chuan van duina tak mai ania mani thudu tak mai ania midang te chuan an poimona chu hria se an ti chu han du danani nik chu nulami tak mai nin nulate chuan ani chu an hip ema a meche mu tereng reng chuan ani chu an du vektlata angai ani chutiang harsana chu anopan lai tranga nei nia anopan te trang toin nutling pui pui te po chu ani chuan a chai hial trin mai ma se van nei changa mual chu hanei thrine chutianga halo puitlin tak nuwa chuan nik chuan meichia ngai na chu ha zual tul mai meche tam tak chu kopin chu ho chu zan khata tan te ha kop thrina bial nu het mu malpo anei theilo amain ngai dana chuan meichia tan chuan ani chu pathian na ron tir ni nei ngai re masena kina chuan nik chuan nupui hausa tak mai jiji chu haneya mase nik chu mi puitling lo tak mai ani wangin reivak lawa chuan ain kungkai na chu achedon tamaya ani chuan fanu alex chu nain alex chuan apa chu angai na lo leti portion mai chutianga anin kungkai na athat lo chanpo ano pantet lai trangin nik chuan alex chu a choi tam lo ema afanu tan chuan a huna petam tok lo ane soituangin nik chuan anu pui mai ni lo meche tam tak chu ngai zonga an om pui nu chu tami ni in ani chuan nik chu ain kol de chon mai meche pakhat lola nen chuan in kungkai na han nei boka lola chu coffee dora na thokani lola chu nik chuan angai na ru hlea nik chuan meche te chu bungruang mai ni na ngaya mi patana nom sip bol na mai ni na ngai ni meche ngai na viawe ti lo chuan andil ru le ngai tura ti chu a hriat sak thei box silo an company chu cosmetic company ni in meche te chu anita chun customer thata kania cosmetic hralte chu alo har sat chho ta ka chuan nikatan po asum do na chu har sat na halo changzo ta a boss den chuan director taratan meche pakhat darsi chu arwai tharle tanghala chudin mun chu nikana omm thin chu nei mase meche du zong chu meche vek chuan an hrechiang ti chu a boss du dan ani sia cosmetic lama sumdong an nia wangin mi pa zok chuan ngai poimo lo a hlo chho tranta chuti naga line a elpui darsi chu an rama chuan sumdon thiam tak ni na lar po lar le nge nge ani ani ai tha chu an rama chuan an om lo mai the hiala nikhat chu nik chuan anupui lui chu wabia anupui chuan pasal dang lo ne lo tumalo ni nik chuan lompui na thulhan te chu atum bau lo afanu alexi chung changa zot ta zoka chuta jiji chuan nikane na chuan apasal tharnen honeymoon an mangdona chumi chung chu afanu alex chu lo en kolri turin naronti nik chuan afanu chu afanu ani na angei na mangai ve thowa maseri lo te afanu alex chuan bielpa ne ni ti a hretchuk ta nikal tim na po lak bowang mai ani le to afanu nen chuan an ngai dan chuin ang lo thei hlea diktak chuan anopan lai atang to in apanen chuan hunan mangdun tamlowa chuwang chuan alex chuan nik chu hangai na te chiam lo kan ti to kha nikhat chu darsi chuan na thok ho kianga avoi khat na tan thu ron soita
ani chu thu soi thiam tak mai le zei tak mai ni hmeichhia ni na angein hmeichhe thil ngai na zawng chu hria thil siam chu thar tam tak hmeichhe ta na thatur tak tak te chu aron the chuak thei dawn tia soi boka a product siam chu thar te chu a thopui ho ne na chu ana pe a chung thil thal theina tura ta na ngai dan tha tak lo nei turin an ni ho chu ngen zui ta nei chung box a pek chunga chuan hmeichhe ho ta na thil man tur chi hlir mai a oma mi patan chu na tangkai nei ple nikpo chuan ina chuan chu box chu honin a chunga mi te chu a en kuala engti hral tur nge niang ti chu angai tu na ti buai tu ni ta nei ari ruwa chu asiam fel hlei thei box si lowa ril huwa tak ngai chu na ngai tu ta char mai nei chutia in ngai tu na satak vio wang chuan me che thil tu hreturin ani chuan me chia a tran ngai ni na hreta me chia chu ni vesela me che du zong chu hrewe thei do ni nei ngai nei a fanu phone chu wa muwa zai ngai tha zui ngal me che thil ri rang chu a hanin bel kual vela me chiang mai chu ra in chei talai talar mai nei chutia me chiang maya a in chei lai chuan a fanu Alex le bil pa chu anon lang ta thut mai le a pa chu aloin chei tai na samai si Alex chu zak tangai mai a bil pa po rei tir lawin a ho tir zui ngala a bung ro te lo khoya wang na pa chu a hau nek mai nik chuan a ngai tu na te chu a fanu ne na chuan sil tum ma sela a fanu chu na thu sei chu ngai thadu lo Alex chuan nik chu a ruma chu na lu san hal mak maya ma se nik chuan a thil ti chu ban sana tum chu reng lo mai ain chei kual vel lai po chuan zuwa in renga chu wang chuan ani chu a rui ta le mai phekok sang chu bun ngai hek lo le chuti han kalvel chu a che sual ta bol thenga tuilo tling khat vek mai chuan ani chu tlalu ta chuti tuiom lai tang mai chuan ba pakhat chu tuya chuan aron tlar chu lu zui le ngal karan chu tuya chuan kalin nik chu aman khur tangot ngot mai ne relote ani khur relowa aron har chule meu chuan khuma hian alo mu reng to mai abul mai chuan nars pakhat chu halo ding reng maya nars mela mu chuan aril ruamang chu nik chuan a hre ta ne chunu chuan anun dan kholo tak mai chu adem hle mai ani ti nik chuan a hre theya mak a in ti ta hle mai eng ti zinge chu tinga miril rungai tu na a hriat thei tak ti chu ani point mak ka ti hleya chumini po chuan a in ngai tu boi hle maya ma se ni aleng ve mai a tha deuh nu chuan dam doina tang chuan a lo chuka paklama chuan hoi tho ve na tu mani mak tak mai in a me che mu piang mai ril ru le ngai tu na chu ha hre thei tlat pakhat chu ko pui laga lungoi lowa pakhat ve thung chuan me che lam malo ngai na hlea chu wang chuan patil ni chu lawani chutinga a om dan lo dang lam tak thu ta wang chuan nik chuan hreu mati hle ti chuan man mo takin office lama chu na kalta ne office apo chuan me chho ngai tu na chu a hre zela a thopui te chuan ani chu mitra ani lo zia an ngai tu ti po a hria pakhat chuan a kop lor zia lo ngai tu mek ti soi a hria pakhat ve thung chuan ama hrim hrim chu anui zat hle ani chutiang ani wang chuan nik chuan doctor panatuma chutiang ani wang chuan doctor chu va panatuma ma se thopui pakhat chuan meeting turin aron hruai si an meeting lai point abul vela mi te ho ril ru chu hre thei tlata ma se a rei deuh tak nuwa chuan ngaya nei ve mai a har san na wang chuan indom kun mai lovin a har san na chu man ruwa mangta zoka chu chuan an thopui nu darsi chu atilom hle ani office atanga ban chuan in lama a hong hala a fanu le bial pa che sual lai chu phok thin rim zatin nik chuan a bial pa chu in atang chuan not chuka ma se che dana wangin a fanu polom big lo chutianga ain hau ve lai chuan nik chuan a fanu ril ru zong zong chu a hre thei vek si chumin nuwa chuan nik chuan zuwa in ta chiam chiama me chia te chuan ani chu an ngai sang lo hle mai ti po a hria chu chuan a ril ru ti hani a om dan ngaya a le le thei in be sein po na ru sur noya fish bulb nen chuna chuka karen chuin man tir chiam ma sela om dan dang lam pha chung lo a tu zinga har chuan anom puinu temi chuan in chu lo ti fel meka temi ril ru te chu a hre theya temi chau chu alaka mi fel om chun chu ni ti po hria ani chau churin tlaka omani ti hriain apowar chung chang chu hrila duwa nik chuan han hril fiatum te ma sela temi chuan thu soi chu oidu truck lo
mà sẽ nik chuan aril rungai tu na zong zong chu a soi dik vek mai si chuta temi chuan nik chu khovela mi wa nei berini me che teril ru hi engtin nge ria thei jok thilpek danglam takidong ani tin alo fak chi ama athil ti thena chu ti top lowa mangtang kai jok turin nik chu a fui ta nei chu fui na chuan nik po chu ati har ta ti chuan aril ru chu siam felin nula de chu han chai kul vela tum ta nei amma me che star em kofidora thok lola kha hapana chuapuya chuna som ngal tun ma lo tak main athil ti thena mangin han chai vela athil du zong te le nuama ti zong te mangin ani chu thlem tran ta nei atuga tang chuan nik chu me che ho laka chuan atlatum hle to anni ho chu puin za tak le zai takin nan ni chu a bezel chu mai ba ka ael puinu chuan arukin na enga motak chu athokani ti po ria angai tu na te po a hriat sak vek darsi ne na chuan kapuyang che chu tin na hril hial mai darsi ne na in biak lai chuan darsi chuan nika fanu chung chang chu halo hreto ti soya anin kum kai na te po alo hre vek mai lo ni darsi chuan anin kum kai na siam thaturin nik chu tia thomno te le sak turin ati bokani me chi te chuan thomno thar an lo mani ti a hril boka nik chu in aron ho chuan a fanu alex le thin te chuan party tur chung chang alo soi ho ti va muwa nik chuan anun dan chu thlakin alex e thian te chu thatak takina bia masian ni ho chuan alexin alo soi to wangin apa chu pathalo tak angin anlangai thomai masetun tronga chuan nik chuan a fanu alex chu bazar puya som tlat maya chu chuan anril ruput mangpo athlak ta hle ni alex chuan makati in alom ru hle bok sia apa ne na anin mu thiam lo chun chang te po chu theingil zai relveta nakina chuan nik chuan adu thu sam chu ti puitlin lola nen chuan an chuak dun theita lola chu mina du wangin athil ti theina chu mantrang kai zelatum zanri nei kham chuan lola chu arui hlea in lama chuan nik chuna thla tuna chuan lola ril ru po chu tuisowa chau chi ang main azoi zar tanap mai maset nik chuan chu ti vutvuta kal chu hadu lova han chai kual vel ri phot chu tumani ti chuan in mule tur te chuan a in thla vela chu ti ani wang chuan lola chuan nik chu a visual deuh mai don ani hunle ni lo liam zelin nik chuan me chia te chu a chai kul ta zela athil tum chu mi pathatak nia me chau ril ru chu chiang zo ka hriat thei chu ni an nalama po darsi chu akal sandu hau lova darsi idea thatak tak te chu aruk sak ta fo mai darsin malak tum dana ang chuan nik chuan malak khalta zel maya mase darsi chuan nik chu angai zon ru dak deu awangin ngoi achu ta zoka thuboi hlaboi lak chu hatum talawani office lambo ru ka tra afanu na hain kar bo ru po achelo tuna chuan ama wangin afanu po anui tamveta mase anin kara chuan harsan na aron omle don ni na langtlan mai chuchueng dang ni lovin alex nena chuan abial pa chuan ani chu nomchen nana man adu mai wangin akop nin angai ti arila chu chuan alex ril ru chu hatin wamlo afanu ani mio vaina ni chuan angai tu hlea kopuite po thlang film khur turina cha mase chu tianga azil na chuan afanu chu a min ozong lo kum engo zat nuwa ani chu haron leta lim taka aron siama wang chuan apa chu ain thlak ta ti nani lo thu wa hril tamak mai amma zonga angai tu ngai lo wangle tu nuwa puitlin tak nuwa angai tu thar ta thut mai chu afanu chuan alom te chiam lo lo ni nik chulom lo view masela athu soi chu dik ve pian boxi chulkar kha dangaliam le nuwa po chuan nik chuan darsi idea chu aruk sakle ta zela atira chu na hlotlin na chuan atilom khermai mase are deu tak nuwa chuan ain thiam thei talawani achan po engdang ni lovin nik chuan darsi po chu alo star ru ve lo nia zan khat chu nik chu darsi te na chuna vakala poster enga mo siamin an buai dun hle atir lama chuan an na chau chun ngai tua an na zo ta ka chuan in turte inin anin kar chu enga mo hian apot jim shot tatlat mai zuan in ruya wang chuan anril ru chu an pong chu dun ta ni merina langa alam dun ta chi mai ti chuan in potak chuna in koma chutia zun in reng ta ka wang chuan nakina chuan an chat thladun tange nge ni
veka chu lola kha nika ina chu naron kala khatia zan ri eya an chu tak nu atang khan nik chuan lola chu abek ngai talova chu wang chuan lola chuan chanchi naron ngai ven alo ni nik po chu ain thiam lo ta tak zet mai lola ril ruati na saka wang chuan aril ru nuam lova ma se dot soin mongko hurani thu wa soi tangot mai chutianga thiam taka dot soi wang chuan lola ril ru po chu hadam ta dewa chuan lola chuan nik chu ha ko ta vong vong mai ne an na thona lama presentation an nei hun tur po aron thleng don ta adik tak chuan nik chu darsi idea te aruk saka vaina in thiam lo ema chu wang chuan a ai o turin darsi chu ti ta ne ma se darsi chuan nika hming thatna chu sak atum bik lova a idea zong zo chu nika idea vekani wangin ming thatna chu nik chuan khum se adu ni nik chuan thuruk te chu puang chu ngam hek lo le darsi du dan chu ha zo mangai ta ni presentation chu nik chuan anei ta chita chuan a thil ti theina mangin me chho lom zong tur lir chuan thu a soya a thil ti na zir boka ti chuan chu contract chuan an company chu an in ziak lut thei don ta ni rumdang ang chu ni sela nik chu alom fam kim ni mai tur ma se nik chuan tik 20 ya mana wangin darsi laka chu na in tharunga in thiam lo nai na khat na sa hle atuka chuan dar thalang ma chuan dingin darsi nena thu soi tur chuan ain train vel ta ni ma se chu tia lo in zir vel lai chuan darsi chu aron lang ta heu mai nik chu a in leithar lama chuan aron hruai ngal chuin tharnuam tak mai chu anni pani chuan lim tak chuan an lom duna soitawangin som thania po lungai om chok tiang chin anni pani chu lim takin omma sela lungai na chuan alo lam muak ve tho mai atuka chuan nik chuan an boss chu wa muwa an boss chuan thulom omle lom om lo alo hril a thulom om zok chu nik chu creative director ra an kai san tir dona thulom om lo pakhat zok ero chu darsi chu a hna tang chuan an ban dona ni a boss chuan darsi lo roi chu ain chhir thu a soya khatia presentation an nei truma ngai dan thata khan tho mai tur an nei ve lo wang khan darsi chu an boss chuan alo ngai hniam hle mai lo ni chu thu chuan nik chu a throng tak zet dik tak chuan darsi ro puina tur chu ani chuan a khum zo kan si ti chuna turuk te chu a boss nena chuan a hrilta darsi chu ban lo shram turin a boss chu ngen bokani a boss room atanga chuan darsi chu zong hala kara chuan lai chuan anu pui hlui ji chuan aron call alex chu a that vak lo thu ani chuan aron hril ji chuan alex chu a biak tlang theilo thu aron hrila nika hlau thong lu tuk chuan rang takin an party na mun chu pan pheita nei chulai hmuna chuan alexi bial pa kha mechidang nena lo om duna alexi om na chu a zo zui ngal chupa chuan alex nen chuan ain then thu lo hrila a chan po engdang ni lovin alex chuan a che chhual pui du lo wanga nei thu a hril bok nika thin rim lu tuk chuan chupa chu ha vau zuya ma se khoi lovina kal san ta nei reideu nuwa chuan nik chuan alex chu wa muta afanu chu duat takina kuwa afui ngal mol mola in laman pandun ta nei chumin nuwa chuan darsi om nalama chuan avakalta ma se darsi chuan chu khopui chu lo chu san na lo tumme kani darsi chuan kal san lo se adu awangin nik chuan thileng kim chu hril fia thilti thena mak tak aneya wanga a idea thatak tak te aruk sak thu chu darsi nena chuan a hrila ain puang vek mai an ho tu paina darsi po chu alak le don thu a hril boka darsi chuan engwanga chu tianga ti chunge ni zot nik chuan atir lam chuan darsi chu athi ka a huat thin thu a soya chu tianga in pon taka chuan darsi chu halom nem lo athil ti ten om taka wang chuan nik chu darsi chu na chu sal ta ne aina tra chuak tur le ama churon beto ngai reng lo turin a hril ngal bok chuin zan chuan ro sura thli pon na hle nik chu ril ro ha takin naoma kholaya chu na wak vel chutia ril ro ha ta ka om lai chuan sangatam tak boruka sawa ang men thlok lai chu muwa ma se chumi nu relo te a chuan ani chu ni khreloi nom ta ne aron har chule chuan bula chuan meche pani a lo dinga nik chu trek in a lo deng a lo ni nik chuan mak tak main chu mi te pani ngai tu na chu a hre thei ta hau lowa a thil ti theina chu a bo ta vek mai ti po en hre thiam ta lelama chuan darsi chuan a thian pakhat nen airport laman pana ma se darsi chuan a ril ru thlakin aron let lat
video to pa chuan nikle afanu Alex te chuan engemaw han lo enduna so azoa Darcy chu nikabula chun ron kal nika hena chuan an company aron le tur thu arshila ti chuan nikle Darcy te chu office pakhata chuan thokdunin anin ngai zong ta ni ti chuan movie chu lo top ta thirtu te hriat tur dik kan ngai tu thiam ngaya thil viral satli ale thu thang leng vel kan hriat tam lu tu khian fin na lama min hruai lem lova kan hriat lo tur tam tak kan hriat awang hian anxiety te stress te ti zual thea hriat tur dik kan hriat belero chuan fin na kan nei bel pha dorani sex video leak out te ai hian rui lo sumdong thin te hian kan ramman ti chizok ti i hre shramangu atop thlela lo thlir zowai ga loma lo damula lo hriselo la film danen mule thui kan tum donia